chu e Ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Renglal rophum ruk bung 102na bung tawp ber mai Renglal rophum ruk kap rungvunga chanchin bikah chuan bung tawp ber a ni ta a, a tir atanga vawiin thlenga min lo ngaihthlak saktute chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Bung tawpna, bung 102na ziaktu Arti Hauzel, a chhiartu Adriala pa Punte. Tunah meuh chuan leng haw a hun hial tawh a, khawchhung mipui lah an ral ṭiin an lalpa meuh kal chhuak a ni bawk nen, an va che ṭha nge, an va vai thih vek mai ang tih te chu an ngaihtuah ve nasa hlawm hle mai. Zanriah bar a lo hun te chuan an chhungkaw kim lo a han ei te chu midang an kim loh dan nen inang lo hlein an hria a. Chu tuitang pawhin puitling chin chuan chaw an bar meuh lo chu ni e. Naupang tlei ve tawh chin deuh ho chu inhmu khawm ve in engtin nge ral ho chu lo tlang ta se kan lo be ang tiin an lo phusa nasa an lo phusa nasa ve hle mai. Mahse a tih theih an tih theih a la tlem ve hle a, tualah awm khawmin ral an lo lan leh lan loh an lo thli thlai ve far hlawm a. Hun a kal muang an tiin zan a rei dawn ta hial a, leng hnawt ar a khuang chiah chiah tawh. A khuan rem tak hnu chuan kawt chhuah atang chuan Lalpa kap rung vung aw ngei chuan a aw ropui tak mai chuan bawhhla a rawn cham ta ian ian mai le. Chu aw zet zawng tun an hai lo kher mai. Tun hma tang tawh reng a, hla do cham an lo hriat than tawh a niin an khawtha an khaw tana thawh chhuah ngaih apiang a khel lova thawk chhuak thin leh mihrang sa hrang lakah an kulh bing sang ni thin aw zawng an hai lo hlawm chiang kher mai. Naupang rual leh nu leh tar ho lah an phu suau hi a ni ber mai a, an lalpa ho chuan hnehna an va chang tih pawh a chiang teh kel e. Chhungtin an ri hluai a, mahse an tlangval te an rawn kir ve dawn nge? Nuna chan pawl zingah an tang dawn tih lah an hre na hek lo. Thin phu dep depin Lalmua lam chu an pan thuai thuai hlawm a, mahse hlauhthawn rukna erawh an nei fur hlawm si. Vunga ten an khaw kawt chhuah an thlen chuan an han chawl hahdam te te a, an zingah mi pathum ngawt mai ral ho khan an rawn ral fuh ve vangin an hlimna zawng a tluan tling bik ta chiah lo chu ni e. Mahse hnehna ropui tak an chen avang leh an lalpa leh pasal tha chung chuang chuan kap rungvunga a chuai ve tan deuh tawh nia an hriat lai mekin Sakei huai chu sakei huai vekin a thlak thin an tih ang maiin a fapa ngur dawla a rawn lang ve leh ta chiah mai. Zanin a an inbeihna reng mai khan lu engzat tak chhawk ang maw? Chu mai bakah an ral lam pasal tha pahnih ngawt a han tlawm chiang hle mai te chuan a theihna a san zia a lan tir chiang hle a ni. An lo hmuh dana an lo hmuh danah Zawlbuk kai ve tawk tawk nia an hriat kha pasal tha zia dik tak puiin a rawn inlar thut a ni ber mai. Khatiang pasal tha meuh bei tur khan vawikhat pawh a inbuan leh inbeiawm reng an la hre bawk si lo. An lo hlauhthawna zawng zawng rawn um bovin awlsam em emin a rawn hneh zung zung mai zawng a ni. Khatiang ang reng renga inbeih thiam kha an chhing mit hian a la hmu ngai reng reng lo. Chawimawi phul hliah hliahin an hre hial a. Mahse an Lalpa Vunga hian a duh kher ngem? A nunphung an lo hriat tawh thin ang kha a la nih ngai chuan a fapa chu a pho chhuak kherin an ring hlawm lo a ni. Chutia hahdam hahdam an hahdam tak deuh hnu chuan Vunga chuan kan sawi ang khan ral lu lo khai bikin ral lu lo khai bikin awm kan ring lo va, chuvang chuan khua pawh kan lut nghal thei tura ka ngai e. Bawhla bawhhla ka han chham ang a, Hmanhmawh lutuk lovin khaw chhung kan lut nghal mai dawn ni aw a han ti chuan tun hma tang tawh rengin Vunga hian mahni hnampuite lu lak hi a duh ngai reng reng lo mai hi mak an tiin pasal tha kei ka ni inti ten an ral lu lak an chapo pui thin laiin Vunga erawh chuan ral that hnem ber a ni hial awm e. Chuti chung pawh chuan ral lu a khai ngai hauh lo thung. Bawhhla a han cham zawh chuan khawchhung mipui lam pawh an thawm a tha ngang mai. Tichuan muangchang chuan khawchhung dai lutin an tlangval thi ta te pawh an zawn lut nghal bawk a. Lalmuala chuan meichher an lo chhit thluah tawh a, mipui zi hut hut chu mipui zi hut hut chu an pawh thleng ve ta nghal bawk a. Lalintuala chuan ralrama kut tuar te an mi ruang zawn te chu an han nghat a, an mi man te pawh an din tlar tir thap hlawm a. Vunga leh Ruala te ho chu an luhka chuan lawn kai nghalin Vunga chu mipui lam hawi chuan a han ding vung a, mipui lam pawh chuan chanchin an lo hre chak tawh ngang mai. Chutia hnehna ropui tak chang hnehna ropui tak changa an rawn haw chu mipui pawh an phur ve hle a, an zi hut hut reng mai. Mahse an mithi rawn hawn te chu tute nge tih erawh an la hriat lo vang chuan an chhungte an ni mai ngem tiin an la hlauthawng hle hlawm a. Tam takin an chhungte hmel an hmuh tawh vang chuan a ruk tak chuan an chhungte an ni lo tih hre tawh mah se, mahni chhungte la hmu mai lo an la tum avang chuan Lalpa lam chu an hawi thap hlawm a. Lalpa chuan, Awle, kan khua min rawn beih tumtute nen kan inbeihnaah hnehna lawmawm tak kan chang thei a, kan lawm hle a ni. Chutih lai karah erawh chuan mi pathum lai kan inhlauh ve tlat mai a, pawi kan ti tak zet zet a ni. Kan khaw tana an inpekna hi kan ngaihlu tak meuh meuh a ni. Tun hnuah pawh kan khawtlang hian kan theih tawpin kan chhawm dawlin kan ngai kan ngaih pawimawh a tul tak zet a ni. Chung kan naute chu tiin a hming a han sawi diat diat a, chutah leh an chhungte chuan An ṭa ta hawm hawm mai le. Lalmual chu ṭap thawm a thang ta chur chur a. Mipui lam pawhin lawmna lam an sawi hlei thei ta rih lo chu ni e. Chutianga a ṭhen an lungngaih lai a, lo lawm rik vut vut chu nuam bik hek lo le. Vunga chuan aw le, vanduaina tawk ta te hi an in lam panpui nghal hi se, mipui lam pawh Kan awm dan tur upa ho ten an la rawn hriat tir dawn cheu na tiin a thlah ta rih hlawm a. Mithi te chu an mahni in lamah an zawn haw ta nghal a. Mipui pawh chu tumah awm khawmuang tawh lem lo chuan an ṭim ve nghal ta zung zung bawk a. Chutia mipui an ṭin zawh takah chuan Lal leh upa ho chu Lal inchhungah chuan lut khawmin Ngur Dawla pawh chu a han intuai fai ve zung zung a. Chutih lai chuan upa te zinga ral beihna hmuna kal ve lo ten an chet dan kim chang an lo zawt ve chhen bawk nen upa Ruala leh Tawnlinga chuan an lo hrilh zung zung hlawm a. Vunga pawh chuan a fapa chanchin bik tih lo chu a sawi ve nual bawk a. Mahse Ngur Dawla chet dan leh theihna a san ziap an han sawi pawh chuan a lo ip deuh thin avang chuan khatiang te chu midang tan pawh tih theih lo tur a awm lo tiin a lo chhang ve thuai zel a. Nopui hlan tur Nopui hlan tur awm takah ka ngai an tih pawh chuan Vunga chuan e khai hun a la nga lawm, an puitlin hma kan fak zawngin an tan pawh a tha lo zawk ania lo ti ve in mahni fate chawimawi chu dik a ti lem lo a ni. Khuan hmasa hun velah chuan upa ho pawh an ṭin ve ta hlawm a. Ngursangi chuan Vunga han sil pah chuan i va che hah dawn si em? Ka ngaihtuah kher mai che tun tum bak kha chu hetiang thilah chuan chhuak tawh lo teh khai. Engemaw palte pawh lo thleng thei nia. I tel lo chuan dam hi ka zuam mawlh lo va nia aw. Chu mai a ni lo. I fate ho pawh hi i tel lo a khawsa tur chuan i ngai ngam bikin ka ring lo, a ti sep sep a. Reng chhungi pawh Lal fanu ta chu rim tha ngam an vang pharh tawh mai. A hmel thatna hian a thang thui ta hle a, khaw chhak lama Vunga pute khua pawh a thang thleng ta hial a. A pu pawh a la hriselin a tunu a nih thu an sawi phei chuan an khuaah chuan an hre darh chak kher mai. Chutiang nula hmel tha tuchhuan a nei chu a awm viauin an hria a, Vunga hmel that zia lah an hre vek hlawm bawk nen. Kawi pawh a kawm a that chuan a rah a tha tih zawng zawng an nei zo a ni chu tiin an hmu chak hlawm kher mai. Mahse kar a hlaiin eng emaw bik a nih lo zawngin han inzin pawh mai mai na chi ni hek lo le. Engtikah emaw chuan an la hmu ve mahna le. A ni a ni la tak a, a hmel hmai fang hi a dang deuh hlek bawk a ni. A mitmeng dum fiah kelkawlh leh a mitmu var lai pawh var pawh raih mai te nen chuan a mit tlang kawm vual tup mai te, a hnar ngul ngawlh a hnar ngul mawlh mai hi a ngil sang vah mai a ni. A hnar kua pawh a bial ve mui lo va, a sawl rat mai nen. A hmui sen vah sen vam ham mai te hlei hlei chuan mi sawi a ti kai a, mite pawi sawi nan a hman theih hmel loh hial a ni an ti thin a. A awki tliang mawi em em te chuan Vakawlin duh tawka sava dang ho hnenah rorela a han tawng vel te ang mai hian an hria a, chung neng chuan enge danglam le an ti bawk a. A vun lah ni se, lu sei vunah chuan mam nel thep mai nen a var tih dawnah ba ek ngo ni si lo chuan a ngo paw phiai mai bawk si. A tang nem pawng kawh lah mai te, a mawng chhing lah mai te chuan tlangval ho mit a hip lo thei thin lo. Lu sei chhul chhuak zingah chutiang taka pian fuh famkim chu a lo la piang leh thei ngai ang emaw? Ek nei hmel pawh a zuk pu hauh lo va, Khawlian leh Khawte pawhin Khawnge, kei Lalfapa ka ni ve tho lawm tiin an rawn lang zur zut reng hlawm mai. Mahse tumah insawi deuh hlek an la awm hauh lo thung. A tukah chuan zingah upa ho pawh an rawn lang leh ta khap khap a. Upa hovin an vaibel an puan ven kawnga an thiah an han phawrh sap sap hnu chuan vaihlo vaihlo an han beng niap niap hnu chuan reng chhungi an han chhuan kai tir ngawt pawh an kum khaw sawi a tling tawh ngei hlawm awm asin mawle. Kai tha duh lo deuh te phei chu an han fawp pah zauh zauh te hlei hlei an lawm ti kimtu a ni zel mai zawng a ni. Vunga pawh zan lamah a tal chau ve deuh bawk nen a rawn tho chhuak ve lu lu a, Umm, tunah meuh zawng tlangvalna in a kian san ve ta hle in a inhria, mut dam pawh awm hlei thei meuh lo. Tap kawma han thut pah chuan, Chemte, Buhhak i lawk tawh em ni? A han ti nghal zat a, reng chhungi chuan, La lawk lo e, mei ka nun fel awr chauh a ni, a lo ti ve thuai a. Chutia pa a pa a lo thawh takah chuan buh lawk thlaiin sum hmun lamah a chawi chhuak nghal a. Chutia upa ho lo lawi hmasa te chuan, Lalpa, hei keini khua chu leido kan nei rih dawn a nih hmel ta ber hi maw? Engtia hma han lak zel chi nge maw ni dawn le a han tih chuan Vunga chuan ni e a ni khawp mai. Kan duh emaw duh lo emaw leido chu kan nei chu a ni a nih tak ber mai hi maw? Eng pawh ni se han thu khawm leh phawt mai la, kan duh dan han sawi tlang ila, kan awm zel dan tur pawh a la lang zel tur a ngai la tiin ni rawn chhuak tur chu ai tur chuan leikapui lamah an insawn chhuak ta hlawm a. Thlasik ni chu han hnung han hnung han hnung puak ar arin an vanglai ni an ngai tlang hlawm hle a. Mahse ngaih avanga koh kir rual lah ni hek lo le. Kan vanglai tak kha aw an ti ve vawng an ti ve vawng vawng tawh mai zawng a ni e. Ruala leh Tawnlinga te pawh an rawn kal ve chhar chhar a, nizan lam an che ha ve bawk nen an tuk chhuak a tlai ve deuh zawng a ni e. Chutia thlasik ni chhuak hnung puak ar ar a, leikapuia an ti ti laih laih pa chuan Upa Darchhuna chuan Lalpa ka ngaihdanah chuan khati taka kan chunga an rawn duh che hle mai kha Ka la na deuh riau mai a, an ni khaw hnih saw. Kan chhiah khuaah va siam law law mai tur em ni aw? Ka ti deuh rum rum mai ka ti, a han ti chhar chhar a. Upa Dengkhuma chuan lo pui ve thuaiin, A ni ngawt tak mai. A nihna takah zawng keini khua hi kan thuam a zawhin khatia kan lalten an lalna chhawm tura thu an dah tawh hnuah an rawn pawng lang ngawt mai kha. A nihna takah chuan nangni lah nangni lah tang chuang lo, keini mipui lah tang chuang na hek lo. Kan chhepui ruah tuar ngawt mai kha a ni a. Mahse, dikna nge nge a lo tlo thin an tih ang maiin Khati chung pawh khan tha leh kher che an la tum fo kha a ni a, an chan an rawn ti chhe ta chauh a nih kha. Khatiang tak khan pasal tha chung chuang si khan i dawh thei kan lo ti hle a, mahse keini leh in kan thiam bik chuang lo na kan thiam bik chuang na hek lo. Tunah zawng i zarah khaw inlungrual leh nuam tak kan nei tawh turah beisei la, upa dar chhun a sawi ang khan hetia kan tuk kan tuk tlawm den chhen hian kan chhia khuah siam mai hi kei pawh ka duh rum rum mai lo ti ve in midang te pawh chuan an hnial lo hlawm hle a. Eng pawh ni se vawiin lamah an mithi te phum zawh lamah hnehna lawmin ruaipui ṭheh ni se tiin an rel nak nak a. Upa ho chuan, Kan Lalpa zawng tun tum chu awl ve thung ila, ani zawng a che chhuak ah tang bawk nen, keinin ran kan thaw ve thung e tiin an rel thlu ta reng mai. Tlangau pa chu tirin hnehna ruai ṭheh turin an khua chuan an inbuatsaih ta nghal a. Thenkhatin an mithi te an lo buaipui ve bawk nen, mipui pawh an phu ta suau suau mai. Nula leh tleirawl hawpin ruai thing tur an rawn keuh zut zut hlawm a, reng chhunge pawhin an thing chhe ho chu la chhuakin ruai thing tur a keuh ve bawk a. Rawl thar ho lah thlan an la leih ve ngai lo vang chuan an vawi khatna turin an liam ve ṭham ṭham hlawm a. An tlangval ten chutianga nunna an chan chu an uiin an lainat rualin hnehna an chang erawh Sawi hlawh zuiin Ngurdawla ral beih thiam zia khan khua a khah kher mai. Tunah zawng Lal fapa a nih piah lamah pasal tha chung chuang a ni ngei dawn tih pawh a chiang ta reng mai. Nula te pawhin an mit mei an lo thlawh chhuak awl lo vei bawk nen a hmel thatna leh pasal thatna tang dun zawng a zun a na ngei ni tur a ni. Zing karah chuan An mithi te an phum fel vek a, chhun lamah erawh hlimna hun hman an tum hle hlawm a. Fatu chhang ho pawh pawh chawp ngai hauh lovin an rawn thawk chhuak sung sung a, khawnbawl upa ho vawk leh sial te chu an rawn man khawm thuai a, naupang se en rual hovin an se man tur an kawh hmuh thuai zel bawk a, harsa lutuk lovin an man fel thei ta hlawm a. Tukṭhuan bar kham fel chuan tlai bik nih hlau takin fatu tur te pawh an rawn kim ṭhup tawh hlawm a. Nula leh tleirawl ten tui an rawn chawi hlawm bawk nen an ri leh ta teng tung mai. He khua an awm hnu tangin mi tam takin an hriat a chinah tun anga nuam an tih leh an khawmuantu pasal tha te vanga an thlamuan hi an la hre ngai na hek lo. Vunga zawng lal nih chak a ni hauh lo nain a mawhphurna erawh a phur zo ngei mai. Michhia ten khaw eng an hmu ve in hleih bik neih lohna ah zawng nuam an ti ve ngang mai. An rorelna hian lal khawn bawl te pawhin thlawh hma an nei vek hlawm a, lal buh chhun pawh michhia leh thawkmaw leh thirdeng che chauhin an zenpui tawh a ni. Khawnbawl te meuh pawhin fathang an awl duh bik hauh lo va, chu chuan an inhrut rual zia a ti chiang hle awm e. Hmeithai en bikna a awm ta lo va, thal thepui tawrh huphurh awm khawpa inchhia awm hman na hek lo. Chutiang a nih vang chuan Vunga hming pawh a thang mawi lo thei ta lo va, Ngurdawlte te unau lahin Lalfapa an nih theihnghilh thak thakin Theihnghilh thak thakin khawikip an tel fai vek zel a, indah chung nunna an dah hniamin tlawm ngaihna an dah chung nung thiam ngei mai. Fak hlawh lo chhungkua ten fak an hlawh tawhin fak chawp ngai tlangval an vang pharh tawh mai. Ngur Dawla te unau thum pawh An lo tlangval ve thuau tawh a, an kum a la tlem deuh mahse an khual chhawn a that em avang chuan Chunglur leh Dokula te pawh Zawlbuk la kai mah su se, an pumrua in tlangval a tia tia chhal ngam a ni hial tawh mai. Hriam hman dan leh ral bei danah tlangval te pawhin an entawn thum tawh vang chuan a khua ang zawng phei chuan dehkhir ber khua an ni hial awm e. Chutia an hnehna lawma an rik bung bung zawh hnu chuan an lalpa leh khawnbawl te rawt ang chuan Hreirawt khua leh Bawrze khua te chu tlawh tura kal tur an inruat tan ta a. Khawnbawl upa zingah Tawnlinga leh Ruala chuan kal an chuh deuh tlat avang chuan Anni pahnih hona hnuaiah chuan ngur dawla telin mi sawmli rual teh meuh an kal chhuak dawn ta a. An thuam thil pawh an duh ulukin eng pawh huama kal tur an ni bawk a, thal pawh an uar kher mai. An silai man sak te erawh an raw tlan thei an la rawn tlan thei tura an ngaih avang chuan lal bang laiah an tar thut mai a. Silai funga chauh an lek chhuakin A bak zawng chuan thal an hum thung a, an zinga upa te hovin silai humin tlangval ten thal an nei vekin an hmang thiam tawk hle hlawm bawk nen. Hetia an kalnaah hian an mi man te pawh an tlan duh leh duh loh an chian nghal dawn bawk a ni. Hnena an lawm leh tuk tuk thuan bar kham chuan Laltuala chuan chung kal chhuak tur ho pawh chu an rawn inring thap tawh a. Lalpa leh khawnbawl upa ten thu tha zaiin an thlah hnu chuan an kal ta nghal a. Khatia tlang Changlian leh Saithangpuia ten an tlangval te an thlah liam hnu khan Saithangpuia pawh an khaw lamah haw ve tawhin an khaw tlangval dam lohna leh eng emaw deuh ti lo chu an kal chhuak deuh vek a ni. An beisei danah kha chuan Awlsam takin an va hneh an va hneh mai turah an ngai ni. Mi inring lo lai leh tlem zawk bawk si chu an tan eng helh thamah an dah lo bawk nen. Tlang changlian te pawh chuan hnehna an lo an lo lawm lawk a ni hrim a. An khawn bawl te nen hnehna zu an khawn nitin zan tin tawh mai. An farnu erawh zuah tur leh dimdawi turin an chah ve bawk nain Chuti taka an inhrawn lem lo vangin lainatna pawh an ngah teh chiam hran pa lem lo a ni. Ni hnih thum an thang hnu chuan an chanchin an la hriat loh hnu pawhin an ngaih a la tha viau tho va. An an va beihnaah hnehna changin nuam an la ti deuh turah an ngai ve bawk nen an la cham deuhin nuam an chen a ni ngei ang tiin tlang Changliana pawh chuan fiamthu puiin kan pasal tha te pawhin a kakpui dang an an hnawh an hnawn rih te pawh a nia nge tiin a nui huah huah reng mai. An naute ho chungah eng nge thleng tih lah engmah lah chu an tha der si lo. Ngur Sangi te nen hian mi rilru inang lo unau tak zawng an ni hial awm asin mawle. Upa Rula leh Upa Tawninga kaihhruaina hnuaiah chuan thu awih takin an kal zel a. Kawng lakah zan hnih an thang tak hnu chuan Hreirawt khua pawh chawhnu lam vawk chaw pek hun velah an thlen theih an inring tawh hial a ni. Upa Ruala chuan Awle, kan hma lawkah hian khua a awm tawh a, kan inpal lut tawh mai dawn a chuvang chuan i chawl hahdam lawk ila. Hahdam deuh takin kan lut zawk dawn nia. Khua kan luh hunah upa tawna nen ngun an leh sai nghing leh dorema te nen lal in kan pan nghal ang a, midang zawngin lal in in rawn hual bawk ang. Min lo bei let tur an awm meuhin ka ring chiah lo nain fimkhur thu hla tih mai a ni e. Fimkhurna kha hlauh hauh tur a ni lo. Inven hmasak hi a pawimawh ber ania a han tih chuan kawr te tui chu an han in khawlh khawlh hlawm a, an han in sil dai vel bawk a, rei fe mai an chawlh hnu chuan an kawng kal chau te pawh an harh tha leh tawh bawk a, Upa Tawnlinga chuan Awle, muangmarin kal leh tawh ang aw, kan tlai lutuk zawngin zanriah kan bar tlai lutuk lutuk palh ange tiin an kal tan leh ta nghal a. Rei vak lovah chuan khua pawh an lut ta der mai. Upa ruala sawi ang khan an ni panga chuan ding takin lal in an pan nghal a. Midangte erawh inzar pharin Lalin chu an rawn hual thung a. A ram lama kalte an la rawn haw vak lo vang chuan nu nau leh pitar putar bak chu naupang lam deuh hlir in hlir inah an awm hlawm a. Chutia tlangval rual hriam nena an rawn lut thuau thuau mai chu an hmuh chuan an ral khel nasa ngei mai. Naupang tual chai leh pawn a awm te chu an seng lut zung zung hlawm a, bang awng atang te chuan an bih thla khar hlawm mai. A then te phei chuan an fate chu ramhnuai lam panin an tlan liam pui nghal sung sung bawk a. Han inauh chiam chiam chu an hreh ve deuh vang chuan kut zaizir nen an han in hui sap sap hlawm a, tuikhur kawng lamah an liam zung zung mai. Tlangval ho pawh chuan chungte chu an hmuh thelh bik chuang lo nain engah an ngai hran lem lo va, an tih tur chu tlin taka tih tur tawh bawk. Lalmual lam chu an veh ṭhem ṭhem hlawm mai. Chutih lai chuan upa te leh ngur dawla te ho chuan lal luhka an kai ve chiah bawk a. Sumhmun kawngka atang chuan upa Ruala chuan, Lalpa, kan lo lawi lut thei ngem? tiin tha takin luh a han dil chuan inchhung atang chuan lut tura rawn tiin an inzui lut ta dam dam a. Chutia mikhual hriam nena rawn lut khup khup chu Lalpa leh khawnbawl te chuan an lo thlek nasa ngei mai. Mahni inbeng varin an han thu fel nghal thuai a. Upa Ruala chuan chiang taka melh chung chuan, Lalpa, hei hmawng kai khua atanga lo kal kan ni a, a han ti chiah chu Lalpa leh khawnbawl te chu an phu chiang kher mai. An nghing lawih a ni ber mai. Awle. Kan rawn kal chhan chu kan khua bei tura i mi rawn tirh te kha an thi zo deuh vek tawh a, kan khawdaiah phungin a lo keuh vek mai a ni awm e. Tichuan mi tlem te te rawh, mi tlem te erawh an la cham thung a, chungte chu i khaw mi an nih chuan i rawn tlan thei ang tiin kan Lalpa kap rungvunga'n min rawn tir a ni, a han ti chiah chu Lalpa chu a ding chhuak zawk a, chutin min tik khang lang ang maw? Mai mai chuan rang takin rawn chhuah vat rawh se, chuti lo zawng ka thinrimna a tawng bo palh hlauh dah nge a ti nghal tun tun a. Ruala chuan, Ngawi teh khai, kan Lalpa tluka pasal tha leh ral rel thiam hi zawng khawi khuah mah an awm lo nge? Tunah pawh hian a chhiah khuaah in awm dawn nge in khua hi kan rawn bei dawn tih chiang takin sawi a phut bawk a ni, a han ti dam thlap a. Laltlang Changliana pawh a thinrim lutuk chu a hmai a duk thluah tawh mai. An ti fuh lo hle tih chu chiang takin a lang tawh mahni hian han inhrauksak chiam chuan awmzia a nei hran pah lovin an ni ho lah chuan an khaw silai neih zawng zawng an thawh chhuahpui fai vek bawk nen rohlu an ngah lo hle tawh mai bawk si. Awle, eng pawh ni se, zanin lamah ka upa te nen kan lo sawi tlang ve dawn a tiin hmui hmai dul ruihin a han ti a. Upa Tawnlinga chuan, Awle, ni teh se, chutiang a nih zawngin keini hi kan tlangval te nen kan theih ang angin thlenin kan lo inngaihtuah ve mai a niang chu lo ti vein Ngurdawla chu Lalin chhung mite chuan an hmu duhin Chutiang tlangval lian tha thelh thawlh tak mai, a hmel leh pianin a lo zir bawk nen, an thlek sek reng an thlek sek reng hlawm mai. A hming lah tun hre hek suh. Mahse, vunga hmel a phawk deuh tho avang chuan an rinzawn dan deuh erawh an nei ve tho mai. Upa Ruala chuan, Khawnge, chawhngei ngawt chi ni bik hek lo le, kan han inngaihtuang e. Keini inzawn chawp ai chuan nangnin min han buaipui zawk ta ula, a sam khai zawk awm asin mawle tiin Lalpa chu a han thlek leh a. Tlang Changlina chuan a ngam lo chalah chil a hnawm tawh laklawh tih a hre bawk nen, Mi engzat vel nge in nih a han ti chhum hmawk a. Upa Tawnlinga chuan, Hei keini pahnih hi khawnbawl kan ni a, Khalai tlangval dawl tha zet mai kha kan Lal fapa ngur dawl a nih kha. Keini pathum hi chu i inah hian kan in nghat mai ang a, a bak tlangval sawmli rual vel mai an ni e a han ti chuan an ni khaw tan chuan lo tan khawh buaina chi zia zang a ni lo tih pawh an hre chiang kher mai. Tlangau pa, nang mi 40 thlenna tur lo ti fel rawh khai tiin. lehlam tuah ve san ngut a. Upa Ruala chuan han chhaih vel chu nuam riau hian a hre tawh bawk nen. Sailo lal intingeng ngawk tak mai chu han hnuh hniam deuh a chak bawk nen. Awle, hei, khual tha thleng tur i ni bawk a, artui lai ngat min tal sak ang chu mawle, a han ti leh kher chu Lalpa ngeng a chhun kher mai. Mahse, tunah mah hian tlangval 20 thuar tham vel bak an nei tawh lo bawk nen. Chung te lah chu ral beih chungchangah chuan chhuan tur an awm der lo an awm der mai si lo nen. An chanin mai an chan pawh a tluk pha meuh lo zawng a ni e. A nupui melh rulh pa chuan va anga rawh khai a han ti sup a. Upa Tawnlinga chuan, Khawnge, Khual tha te tan Zubel rawn hung chhuak ula a han ti ve thung a. Lalpa chu tawng chhuak hlei a tawng chhuak tla thei meuh lo chu ni e. Mahni lo mah intih lalh thei tel nen chuan tunah zawng Lalpa pawh ni tawh lovin khawn vawl upa mai maiin an duh ang angin an thai kawi tawh zawng a ni e. A rilru nat zia chu sawi ngaina pawh awm lo zawk hial a ni. Upa Ralkapa chuan Lalpa dinhmun hre thiam tak chuan amah chuan Zubel chu a rawn chawi chhuakin a rawn hun sak a. Upa Rualatela chu an nuih a za ru kher mai. Mahse fiamthu angin engmah an lantir duh chuang hauh lo va. Mi rilru chhia zawng mahni chungah bawk hian a nia a let leh duh ni, Upa Tawnlinga chuan a lo ti ve bal bal a, zu chu an khawn zui ta nghal a. Awle, Kha zawng kha pasal tha kap rum vung a, reng lal ro phum ruk chu a lo ni ta a, a leh pekah chuan midangin an rawn chhiar tawng a, reng lal ro phum ruk pasal tha ngur dawla a ni thung tawh dawn a ni.